Mizoram State Games hi kan nei lo hi kan tua rei to mo Kovel level ai Olympic Games oma national level a rampung ho national games oma North East level a North East Games te North East Olympics te ming zo nan thla de trip tak na mumal takin oma kan state chunga hian state games si kan nei ai lo wa ya wang hian discipline tak te kai chun mutlu rei to wa tin state games ber kan nei tlat lo chuan ein post sai na tur le qualifying na tur kha national level a hian a thlen san thi lo re re ani North East level a ko kan thlen san vak lo hi re ta ngin chuan Ketian national games kan an nei chau hi chuan kan sports program po asak tung takin a inclusive anga chu a huap zawa ka sports pason data chu pui mo discipline di khata khat remote khian rampu ba sports chang ka ngi kan din lo discipline tam zo ka hian in film de mobile zo kan kal pui anga ya na state games kan ti tur hian talent thar ta ka hai chu ka ringa game kan ti war to lem lo kan lo thi san to tak po hi Mizoram State Games hian ati nung nei ngei tu ra ngai ni tu ra poinan thur tan fiaw ni thing tla lom le district lam te ko